tun kan video a chuan Dawnfawh lem siam dan kan enanga hei ka siam to sani a samtawn a te po man theya he naupang samtawn anga po hian ti be theya a cute lutuka chuan hair clip a te po khana ti be theya hair clip atan chuanin hei aya te deuh hian hei chu hair clip a chana lian ma ma a lian du tan chuan a thei thawa a te zawk kha hei ai te deuh thlek hian ka siam thin ani hair clip a chuan tuna kan lo chanang la sen ka mamoa a sen le a var le a hring kha nia chuan hei I amu lem tur anga khanin adum tlem man hangai boka chuan a tir chan na hi ama thil dang kan chan to chin ang tho kan ti hian ani a pakhat pahnih pathum pali panga hian ka tianga kan phel lo kang hi chuan ti hian a vai khat na kha chu ka lo zo ta a chuan a dut le chang hianin pahnih theuh ka ti ve le thungang ti hian a kwa pakhata khan pahnih zel ti han ka du to ka lian kha ka lo ti do na ni hemi ang zat vel tur hian hei kwal lian deuh hlekin chuan ti hian a sen hi ka du to ka lian lo ni to a heta hian ka ti top lo na ni dut le a che hian ti hian lai chu thui vak lawa hina kat dei theya ti khan ka kata chuan a dut le hi avar hian a hma mi ang che khanin avar hian ka kwal chhuak le do na top na la ya khan ti hian ka luta ti hian ka kwal chhuak pa pang avar hian chuan ti hian ka ti than na a top ber na kha ka lo thleng le ta a ti hian ka top te ang ti hian chuan ti khan a var ka zo le a hringa ka lut le ang top na lai zela khan ti han ka luta hei hi ti hian ma mi ang che khan hei ala chuanga khata hen ka met beta ti hian ka phiar tela ve khanang vel chau hi phiar tel anga ya a nge nan me me nia phiar tel lo ko khan a pui na em po ko she chuang lawa chuan ti hian a dot le haina hringin ka kwal chhuak le ang heta hianin phiar tight dana zir khanin ti pun mai tur ania hei amar don lu tu ko wang khanin ka ti punga ve ni ka kal le a chuan tang ka ti pung le ang ti hian pakhat ka ti le a pahnih chuan heta hian ka ti pung le ang ti hian ka kwal chhuak ang ti hian ka zowa voi kat na chu chuan heta hian ti hian ka top le ta a heta hianin a thruina tur khatlem ka zwa le ang ti khan ka pot chhuaka chuan hei ki ti hianin a thui pum dei thei ni chuan khoi ange hriau ka da kan zong lo ka nge
chuan ti hian a hmur ka zawh khanin ti hian thiawa khan ka thila la kha chuan hi ti hian ka thui pui phei dawn ani hian ti hian ka thui pui phei char a thui pum top ani mai samtawn te hair clip te ani lo point bag cheinan ang chi te mo kha zipper laia khai uai ang chi ate po khanin ka hmang thina chuan a phui hma in heta hianin lapua ka thunang ti hian tok velang chuan hei ti hian ka thui phui dei thei ni chuan hei ti hian ka lo zo ta a amu Dawnfawh mu le ma chia kha chia kha mo thoi ta hian hei chu ka lut te anga chuan ka kat te ang khan lo nia chuan la dumin amu lem ka siam ang a ti hian la dum ga la a chuan a chhuah mi lo nan khanin a veng ve tu a hmur ka sui bawk ang a chhuah dal tur ani chu hmur ami hi chuan heta hian du na lai lu ni mai lai vela hen ka lu tang chuan hei tiang ka pot lu tang ti khan ti hian amu lem tur thui kwal phei char khani top hei ti hian aya phiar du le eng lo kha lai hi pahnih khan a kop thei thawa se pakhat hi ka du to ka wangin pakhat hian ka ti thina ti hian ka lo zo ta ni hian ka zo der sam lu tu ke ti hian pakhat mang hianin samtawn lem tur kha kan ti lo longa a hma a tran ang tho khanin asin ka ti hian ka ti le a panga thawin ka tranang khat ni thum li nga khan panga lo ni a chuan a dot le a hianin voi hnih theuh khanin ka kwal chhuak ang ni pakha akwa pakhata pahnih zel ti hian a top na ber kha atir ka tran na lai kha ka va thlenga chuan tian lai hi ka zuah dewa hi samtawn ne na a thui be na lai tur kha ni mai ta a ti hian hemi du chuan a kat dei thei a se kat toile lu tu kha chu fu chi alawa chuan samtawn nen khan hemi hi khulam ngi moi zok lam mi moi zok in ka share ta hian tiang ka ti bet don ni ti hian a samtawn na thui be top phi ni mai a ati tlo bi ka angit bi ka thui be thlape chu a tha zo ka ni
khol la he tia ti kwal to pa thui kwal to po khane thei thawa ma se tia ti hianin ngit sok devin ka shia chu mi wang chuan le amoi nai thim thima siam ngai lo chi le ti mi lo deuh kan lo om po khanin hi a order thei thawa hemi ka channel min kum tluang ti hi IG a po khan ta chang po khanin order theya kata po khanin e thil siam to chi sang sang ka shal chhuat tuang chi te tiang chi te po kha thala ka om nuala tiang chi te order du kan nei ani po ina order thei tho po ka ni lai kan ting het lo ka kil le lam he thang lai te hi tiang ka zawa de body the chuna kat the ne mai chuan di han sam chon chu ka lo zo ta ni he sam chon de hi chare u tuk bo ka he fresh lu tuk o video min lo en saka wangin kan lo ma try ti zong ani chuan min lo like sakla kan channel de du zong ani chuan min lo subscribe sak ve ngei du nia kan lo me